lim limi pa hian i zai kan han hriat khan la sa kan han hriat khan entinge a vuak zat te kan hriat mai theyang ti kharon request boka haral reng thin kop maya khami tur kha chuan vuak ni hla vuak thum vuak li vuak ru kha tiang kha vuak kwa vuak som pani an ti te mo atlang pui kha chu hriat ve kha chu nga ya sol fa vai thiam te pe chuan a ru khan kun zung tang te po lo thlia ve the ya chumi ni lawa hla kan ngai thla vuak thum vuak li vuak ru an ti chat chat rang ta kan ti tur chuan har ve viau mai thei ni an ti nan lali suwa kan thian thaber in ti khan lo sak khan kan ngai thla khan an mang an la in min lo ama ne na kan chong trai kan katia avu khan om deuh na ngat ngat kha bar pui kha la khan om zelani kha kha hriat ve ta dewa kha khat tang khan vuak li ani chu ti kha lo hriat ve theya chuan en tir nan min vek tu chu lalpa ani tla cha min ka om lo ti dan lo so vuak thum ani chu ti kha hriat thei ta min vek tu chu lalpa ani tla cham min ka om lo ti te ni chuan vuak li ani chu ti kha lo hriat theya i kha tiang chi khan o thla rau thiang lim lo kala kan tha ti cha kong che kan rin a in han ti khan pavalai bit deuh mai bar puya la hanin so na po kha khat deuh ate chilu khan vuak ru kan ni chu ti de kha ti khan i ti than to ja na lo hriat ve thei mai ani kha lim limi pa zo na kha an han chang le lo kan chu thiam ang angin kha tiang ba kha chuan han chan dan vak po ka thiam lawa ke pon ka thiam vek chuang lawa la zong zong kha zai po te lo zai sa che chu la chu vuak chu ti za tan chu han ti ngal zat ka chu kun zung tang te han thlia ve deuh lo chuan har viau mai thei ni ti hani du to le po tang a lom om kop mai